Mizoram House, Guwahati Gate, ania, Guwahati Mizoram House Gate, ania. Zana nia, atim de ulek, ani. Chuan asira hian dorte, awma hokar. Dorte, ku basing tipo anzuat hap, ani. Chuan achunga kan lutang. Lai hian Amazing Mizoram ti oma Mizoram salak khen khat oma lai hian SBI ATM oma achunga hian chu mangtang pai via winrin om chunga kan lutanga lai hi security duty omna ania tanga he lai hian fitirna chi sang entara Mizoram House a thleng tur te chuan official reservation booking general administration department aizola ti masak nge turani personal lian emergency om chuan reception a fitir turani ania panina room allotment hi jingdar som nulam a ti angai awangin mikwal Zinkara theng te poin min lai chan atula dormitory a theng tur ero chu receptionist a filfiat turani ania pathumna zandar som a house gate kharani awangin mikwalten kan hun bi siam hi minzom sak ngei turin kan in nge na poimo bi ka chuan house authority nena phalna deal tur aniang ania palina a compound chunga house a thenglo le office door tur ni lo house mikwal motor etc ni lo tan private motor da khap ani ro kholna lian taka omani chuan house authority nena thlen tur ani ang tin phalna tel lo chuan commercial vehicle engchi po lu khat ani iria pangana kitchen chu ha chauka ani meng chu kitchen thiang lim le fai chupa ngai ba ka fast food thlenga ei thein tur house kitchen siam ani a house a thleng ten kantana siamani ti kan street nge ya thabok ania atopera compound chunga zurui meizuk le boina siam phal ani lawa thiang him le fel fai taka min en kolpui turin kan in ngen bokani ti ani ta hian thalak nal tak tak oma beino te vavu ti te Falcon ZMC thalak te water rafting ti lai te nia thim khop maya lai hian cherukan lai thalak a oma chuan helai hian Mizoram lampang thalak chi sang om boka beino ti te tui kho thalak te ridil ni om tak te mui fang tlang le sial suk tlang ni om tak te le tui hiau te a omani chuan helai hian ambulance oma Guwahati Mizo Welfare Association enkol ani chuan kan lut pheyanga zana ni awangin athim de hlek ani Mizoram House Guwahati Mizoram House Guwahati ni nahin salak Mizoram House inaugurated by Pulal Thanhola Chief Minister Mizoram yani Lian thank you for no smoking hit and tara mezu phallo chungchang te office bangle pot tivela mezil bungle bollo kai phalo thute ingmo chuanga enai hi reception counter are zana ni awangin thoktupa ngai staff ngai anom lowa country nia holdings ti sang oma ngai hi loans nia thutha cholna ani garang chu
hian VIP lounge ani thunga lai hian thanak chi hrang hrang beino bawk awma hi palak bil ni tura kan ngai ngota he ta hian tui hiau thalak awma hi lama hian van tong ta awmani reception a khan lai hian room chabi awma hei hi Dalia Tilia Olivia ten thunga room hing hi mizo pangpar hing mizo pangpar dina mizo vekani lo mai thei inanda saron ti te ani a tulip ti te mizo pangpar vek chuni om da ve lai hian room then man sang sang a om ni lama hian building pakhat zawk a awma a khui zo hinge building thar zawk hlui zawk ka heta lo ni mana zung ka hre thin lut thachinang Office of the Deputy Resident Commissioner Government of Mizoram Guwahati sinia lama hian office a awm tin ani chu chuan lai hian ILP siam na mun ain koka so lama sawn a awm tin ani chu lut chho chin lokang lai hi reception office ania he lai hian room ten man ain tar le a he lai dining hall a hian cheina a hian chokan ei don ni na hian dar kwa le chan ve ni a dar som thengan honga choi hun ta viau mai yang ei turang ang chuan an ei zo to thokhat lenga an freezer chu rock le mai hi kan choi tu chokme te ani rock sakan marcha an tam tlap bai alu dal rồi tu na ka thlen na room a lut chawang hey hi chabi nia Dalia room a thleng ani na hian tiulik room chu om chawanga first floor thleng chhowa VVIP room a hming hi saron tinia chuan he ta hian VIP room oma vlogs ya helai hian VVIP room book lotus ti omani helai hian VIP room lili om le a VIP room pani le VVIP room pani omani hi chhom se lang second floor thleng chhowa helai hian ni nauban room omani chuan he ta hian rose a room le helai hian klei fi an ti klai fi an ti ka hrena he tiang pangpar hi kala thengai lo sim sim chuan helai hi Dalia room an thing thunga thlenna ani thlenna Dalia room an lu tang hi nia dai song soi esi
on sa boka khum pahnih a awm a double room ani helai hian intercom a awm a chuan helai hian center table a awm a thutna pahnih a awm a helai hi incheina dressing table le computer table ang kha ani a TV a awm a chuan hetah hian fridge a awm a almirah a awm le a chuan hei hi bual in bathroom ani ni chin deuh han kan thlenga gen da nok dui mai ni tiang vel hi ani e Mizoram House Guwahati chu